Tin, ni hnih chinah chuan Kalhlen kut leh Chhangdawidim tel loh kut a awm dawn a, puithiam lalte leh lehkha ziaktute chuan amah chu ngam thlem a man a, an tihhlum theihna tur zia an zawng an zawng a, nimahsela. Kut chhung chuan ni suh se, chuti lo chuan vantlang zingah buaina a lo awm hlauh dang e. An ti a. Tin, Bethani khua a phar Simona inah chuan a awm lai a, chaw a kil laiin hmeichhe pakhat alabasta bawma spikenard hriak rimtui to tak kengin a lo kal a, a bawm chu a ti keh a, a lu ah a lei a. Nimahsela thenkhat chu an thinur ta hlawm a. Eng atan nge hriak rimtui hi a tih boral mai mai ni? He hriak hi duli 300 aia tam zawk a hralh a, mi rethei te hnena pek thei a ni si a. An ti a, tichuan a chungah chuan an phun nawi ta a. Isua erawh chuan. Engmah tih suh u, engah nge in tih buai ni? Ka chungah hian thil tha tak a ti a ni. Mi retheite chu kumkhua a in hnena awm an ni a, in duh hun apiangin anni chu in khawngaih thei si a. Kei erawh chu kumkhua a in hnena awm tur ka ni lo, a tih theih tawk a ti a ni. Ka taksa hi phum turin a lo hnawih lawk a nih hi. Tichuan, tih tak meuhin ka hrilh a che u, khawvel zawng zawngah Khawiah pawh chanchin tha an hrilhna apiangah he hmeichhe thil tih pawh hi amah hriat rengna turin an sawi ve zel ang. A ti a. Tin, Juda Iskariota, 12 te zinga mi pakhat khan Isua chu an hnena a mantir theih nan puithiam lalte hnenah a va kal a. Tin, anni chuan an hriat ve leh an lawm hle a, a hnenah tangka pek an tiam ta a. Tichuan a mantirna tur zia remchang a zawng ta a. Tin, chhangdawidim tel loh ni Ni hmasa ber, Kalhlen kutna beram no an talh thinna ni ah chuan a zirtir ten a hnenah. Kalhlen kut chaw i ei theihna turin khawiah nge va buatsaih ila i duh? An ti a, tichuan a zirtirte zinga mi pahnih a tir a, an hnenah. Khawpuiah va lut ula, chutah chuan mipa Bela tuipu in a tawk ang cheu a, amah chu zui ang che u. Tin, a luhna apiangah chu inneitupa hnenah chuan, Zirtirtu chuan, Ka zirtirte ho nen Kalhlen kut chaw kan eina tur ka mikhual pindan chu khawiah nge a ti e ti ang che u. Tichuan amah ngei chuan pindan chungnung zau tak bungraw awmsa peih diam a entir ang che u. Chutah chuan kan tan buatsaih ang che u. A ti a, tin, zirtirte chu an chhuak ta a, khawpuiah chuan an va lut a, an hnena a sawi ang takin an hmu a, tin, Kalhlen kut chaw chu an buatsaih ta a. Tin, khua a lo tlai lam chuan ani chu 12 te nen an va kal ta a. Tin, an kil a, an ei laiin Isua'n. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, in zinga mi pakhat ka hnena ei ve ngei hian mi mantir ang. A ti a, tin, an lungngai ta hle a, a mal malin a hnenah. Keimah em ni? An ti ta theuh a. Tin, ani chuan an hnenah. 12 te zinga mi pakhat, thlenga mi chiahpuitu hi a ni. Mihring fapa hi a chanchin an ziak ang tak khan a kal dawn a ni. Nimahsela mihring fapa mantirtu tur mihring chung chu a pik e. Chu mihring chu piang suh sela a tan a tha zawk ang. A ti a. Tin, An ei laiin Isua'n chhang a la a, mal a sawmsak zawhin a phel a, an hnenah a pe a. La rawh u, hei hi ka taksa a ni. A ti a. Tin, no a la a, lawmthu a sawi zawhin an hnenah a pe a. Tichuan an zain an in ta theuh a, tin ani chuan an hnenah. Hei hi ka thisen, mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, Pathian rama a thar ka in ni a thlen hma loh zawng Grape hrui rah ami ka in leh tawh lo vang. A ti a. Tin, hla an sak zawhin an chhuak a, Olive tlangah chuan an kal ta a. Tin, Isua'n an hnenah. In zain lung ni lovin in la awm vek ang. Beram vengtu chu ka vua ang a, beramte chu an dar ang, tih ziak a ni si a. Nimahsela ka thawh leh hnuin Galili ramah in hmaah ka kal ang. A ti a, Petera erawh chuan a hnenah. An zain Lung ni lovin awm mah sela, kei zawng ka awm lo vang. A ti a, tin, Isua'n a hnenah. Tih tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah zan in la la ah hian ar vawi hnih a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang. A ti a, ani erawh chuan nasa takin. I thihna ah chuan Thi ve dawn mah ila, ka phat tawp lo vang che. A ti chiam a, tin, chutiang bawk chuan an ti ta theuh a. Tin, Gethsemane an tih hmun chu an thleng a, tin, ani chuan a zirtirte hnenah. Ka tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u. A ti a, tin, Petera te, Jakoba te, Johana te chu a hruai a, nasa takin a thla phangin a lo mang ang ta em em a, tichuan an hnenah. Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula inring reng rawh u. A ti a, tin, tlemin hma lamah a va kal hlek a, leiah a bawk khup a, theih ni sela chumi hun chuan amah pel turin a tawngtai a. Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he no hi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela keia thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se. A ti a. Tin, a lo kal a, Anni ho chu muhilin a rawn hmu a, tichuan Petera hnenah. Simon, i muhil a ni maw? Darkar khat pawh inring rengin i awm thei lo maw? Thlemna a in luh loh nan inring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a peih a, tisa erawh chu a chak lo a ni. A ti a. Tin, a va kal leh a, a thusawi ngai sawiin a tawngtai leh a. Tin, a lo let leh chuan anni ho chu muhilin a rawn hmu leh a, an mut a chhuak hle si a, chhan ngaihna pawh an hre lo va. Tin, a lo kal vawi thumnaah chuan an hnenah. Tunah zawng muhil ula, chawl tawh rawh u. A tawk tawh e, a hun chu a lo thleng ta. Ngai teh u, mihring fapa hi misualte kutah an mantir dawn hi. Tho ula, i kal ang u. En teh u, mi mantirtu tur chu a lo hnaih tak hi. A ti a, tin, a la sawi lai mekin Juda. 12 te zinga mi pakhat chu a lo thleng ta nghal a. Ama rual chuan puithiam lalte leh lehkhaziaktute leh upa te hnena ta mipui ho khandaih leh talh tum kengin an lo thleng bawk a. Tin, a mantirtu tur chuan. Ka fawh apiang chu amah a ni ang, man ula fel takin hruai bo ang che u. Tiin chhinchhiahna tur a lo hrilh lawk tawh diam a. Tichuan a thlen veleh amah a va pan ta nghal a. Rabbi! Tiin a fawp ta ngawih ngawih a. Tin, ani chu an chelh a, an man ta a. Tin, a kianga dingte zinga mi tuin emaw a khan daih a phawi a, puithiam lal ber bawi chu a sat a, a beng a sahthlak sak a. Tin, Isua'n anni ho chu a bia a, an hnenah. Khan daih te, talh tum te kengin, suamhmang man tur ang rengin mi man turin in lo chhuak a ni maw? Pathian biakinah nitin zirtirin in hnenah ka awm thin a, mi man si lo. Nimahsela, Pathian lehkha thu chu a lo thlen theihna tur a nih hi. A ti a. Tin, an zain amah chu an thlah thlam a. An tlan bo ta vek a, tin, tlangval tuin emaw puan zai sin chauh inbelin amah chu a zui a, tin, ani chu an lo man a. Nimahsela a puan zai sin chu a kalsan a, saruakin a tlan bo ta a. Tin, Isua chu puithiam lal ber hnenah an hruai a, tin, ama rual chuan puithiam lalte, Upa te, lehkha ziaktute zawng zawng an lo kal khawm a, tin, Petera'n hla tak atangin amah chu a zui a, puithiam lal ber inhual chhung kawt lai thlengin, tin, chhiahhlawhte zingah meilum aiin a thu ve a. Tin, Isua an tihhlum theihna turin puithiam lalte leh roreltute ho zawng zawng chuan amah hekna an zawng a, an hmu si lo va. Mi tam takin dawtin an hek a, nimahsela an hekna thu chu a inhmu thei si lo. Tin, tute emaw an ding a, dawtin an hek a. He mi hian he Pathian biakin kut a sak hi ka thiat ang a, ni thum chungin biakin dang kut a sak loh mi ka sa ang a tih kan hria. An ti a. Nimahsela chuti pawh chuan an hekna thu pawh chu a inhmu thei chuang lo. Tin, puithiam lal ber chu a laiah a ding chhuak a, Isua hnenah. Engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? Tiin a zawt a. Ani erawh chu a ngawi reng a, engmahin a chhang lo. Puithiam lal ber chuan a hnenah. Krista, eng thawl a fapa chu i ni em? Tiin a zawt leh a. Tin, Isua'n. Ni e, mihring fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, van chhum zinga lo kal in la hmu dawn a ni. A ti a. Tin, puithiam lal ber chuan a silhfen te a pawt thler a. Hretu dang engah nge kan ngaihtuah ang? Pathian a sawi chhiat zia in hre tawh a, engtin nge in ngaih? A ti a. Tin, an zain ani chu thi tlakah an ruat hlawm a. Tin, a thenin amah chu chil an chhak ta pang a, a hmai an tuam a, an hnek a, a hnenah, Sawi rawh! An ti a. Tin, chhiahhlawhte chuan an chelh pahin an beng sawk sawk a. Tin, Petera chu hnuai lama inhual chhung kawt laiah chuan a awm laiin, Puithiam lal ber rawngbawltu nula zinga pakhat a lo kal a, Petera meilum ai chu a hmu a, a en a. Nang pawh hi Isua, Nazareth mi hnena awm kha i nih hi. A ti a, ani erawh chuan. I thusawi chu ka hre hauh lo mai, a ngaihna reng pawh ka hre hek lo. Tiin a pha a, tin, sum hmunah chuan a va chhuak a, tichuan ar a khuang ta a. Tin, nula chuan a hmu a, A kianga dingte hnenah chuan. He mi hi an zing a mi a ni. A ti leh ta a. Nimahsela a pha leh a, tin, reilote a chinah a kianga dingte chuan Petera hnenah. An zing a mi i ni ngei mai, Galili rama mi i ni si a. An ti a, ani erawh chuan. Chu mihring in sawia chu ka hre lo. Tiin an chhia inlawhin chhia a chham ta a. Tin, ar khuan vawi hnihna chu a khuang ta nghal a. Tin, Petera chuan Isua'n a hnena. Ar vawi hnih a khuan hmain nangin vawi thum mi phat ang. A tih thu kha a lo hre chhuak leh ta a. Tin, chu chu a ngaihtuahin a tap ta a.